prelims question hlui ni wang khanin har lutuk ani lem lawa Considering 8 people are sitting around a circular table facing the outside the center mo. Mi pariat ni chuanin he a inkar hlet zong angkha siam hal vek chinta ula. Pariat an thu a center pon lam hui zong in thu a chuan N and F are not immediate neighbors. N and F are not immediate neighbors. Kan sin sia putanga L is not an immediate neighbor of J and K. Hipokan laziak theilau tiro. J is an immediate neighbor of H. J is an immediate neighbor of H. Khoi lamzo ka nge J achuta khoi lamzo ka nge H achut kan la shilau tiro. Chuwang chuan heti hian J le H hi H le J angpon kan ziak thei tina ni chu hetia arrow ko tun hian mo. Hei chu keima na ka chaw thin dan ania indu le style chanin nei pun indu du tanin ti tamai ta ula mai ro chu hetia ti hian arrow pahnia kan ko kwal hian anin exchange thei thawani ti lan tir na ni ta chuan D sits immediate right of F. Circular reng a chuan hetiang ang I statement chiang circular B ka chuan hetia ang hi kan du na la kan ziak thei D sits immediate right of F. Kan du na di kan da anga F da masang F right chi a D chuatiro chuan kha statement masaber enge achiang kan starting point turanga nita M sits opposite to N. M sits opposite to N po kan la she theilawa eti hian da ta ila K sits second to the right of J. K sits second to the right of J po kan la she theilawa tiro J first second a K J right lama K hetiang anga tero te in zia thiama in nge nangma ani ina code te in zia thiam chuan nakina statement atam lu tu huna khan in changkai pui zo kang chuan 3 people sits between H and D. Hei zu kan ziak thei tiro H kan nei sa a pathum khat ni thum heta H omanga aveila matang pon khat ni thum H hi chu chiang sa ni ta a chuan J le H an chuduna tiro J le H an chuduna heta han siar vak kha ngai to lo ta ni heta hi chuan J le H an chuduna heta hian J kan da theya heta hian J kan da thei boka tiro chuan M le N chu kan la shelo kan la she chiang thei lova J le K hemi kan siam hi kan en lenga J dinglam pahni na K om J dinglam pahni na K om hemi J hi lo en tel heta han J lo data ila adinglam pahni na K om theilo F om to chuwang chuan J kan possibility pakhat kan nei zok hi a theilo ta ni chuan hemi hi kan thang zok don ta a J dinglam pahni na a K oma tro chuan hi kan mang to M le N opposite chia an thua M in opposite chia M le N i all pahni kan nei chu hemi te C pahni chaw hi ni to adang hi chu
m le n opposite theina a lo chu wang chuan heta hian m or n kan da theya ta hian m or n kan da the chuan helai mi hi kan en liang n and f are not immediate neighbors of l of m and f are not immediate neighbors n le f kha immediate neighbors ni lo chuan hela han n om thei lo tiro ta hian m kan da ang chuan m opposite a chuan n na om enge bang l abang atiro kan she thia mem acha chuan question a kan kalang who sits opposite to k opposite a l la chu option b prelims level a hi chuan mo option hi a har vak lo mains a chuan in pui thei lo tu who sits between m and d m le d in kara f a chu tro f a chu chuan question an ron ti har du ani chuan hei entir an ron bum du cheu ni chuan m le d in kara f a chua amai ro chu m le d upon zong in hei a reflects ang zong khan anin kara hian j a chu ve thawani m le d in kara hian mo chuan question chen khata chuan j k a ya te j ten ron da anga f le j f i than nu chuan a dik ton lo chuan f le j chuan option danga both f and j ang chi option te kha ron da ang atianga khan film khurangai ma se tun kan case b ka chuan f j hi alai taka chu ve tho ma se j hi option a om lo tla ta chu wang chuan f hi chang takin kan thlang mal thei who sits second to the right of f second to the right of f l k mo second to the left right of f right I share wang ni ha second to the right of f engtin nge ka va mu le left ni chuan ke how many people are sitting between L and H when counting from the right of L and H right of L chungin pahnian thu tro tok wai sin share turania pahnian chua option c find the odd one hi zondan chang om the mo km ani chuan km neighbors anya tro jh neighbors anya df neighbors anya nm opposite anya ld neighbors anya nm hi answer chumi thei mai ani option d n le m te chen khata chuan mo neighbors a mai po hi an du tok lawa ding lampang zong a neighbor angte vei lampang zong a neighbor angte tuna km a vei lam a ding lam ani ta tro jh ding lam df vei lam angina kalta a l d heti zong hian khatia ang chi zong po khanin hi option ron pe ve thei thaw mo neighbors vek te pon ron ni tir thei thawa option hei odd one out hi chuanin a soilok thei lo le hi an char ve shim teu
8 people Z, X, C, V, B, N, M, and F are sitting around a rectangular table, all facing towards inside. Rectangular table. All facing towards inside. All facing towards inside. 4 people sit at the vertex of this table and rest people sit at the midpoint. Vertex. Apali anchua. Alaya. Pali anchua. Achung lamvik anhoya. Swan. We can say F sits second to the right of Z. Second to the right of Z. F sits second to the right of Z. Z. First, second. Space can read out. Look. Z ding lam panga chua he kan du na circle angin kan jia mut thelo circular chu ni se kan du na lai kan jia the achan chu corner le middle nei wang khan rectangular a chuan hetiang ang kan nei hian circle ang mutin kan zuk bel ve chot thelo ni chu mo chuan he point number 1 a kan da anga 2 people sit between Z and M. 2 people sit between Z and M. Chuan Z le M hi an in thak thleng thei. B sits second to the left of M. M veilam panina a B chu M achang kansiara veilama. B does not sit near to Z. B does not sit near to Z chu heti hang continue tang. B bul shim shima hian Z a thei lova. He hi achang kai ka zia hi chang kai ne chan chu kan chiar liam puat lo kan chiar don ngei a question khamo kan chiar pa in he kan hlep zel ni chu tiang point te hi. B does not sit near to Z. More than 2 people sit between B and C. More than 2 needs 1, at least 3 tiro pathum tal kan da chinang a ai puna tam thei thova ma se at least 3 ti na. Point number 6. Not more than 1 people sit between C and X. Not more than 1. So, atunga kan soy ang jahan, more than 2 needs 1, at least 3. Not more than 1 needs 1. 0 tina. C le X te hi an thudun. Koi zo ka nge left nge right nge kan shilava. So, 1 point, last point, anito M. N sits second to the left of X. X veilam patnina a, N achua. Iti hiyang ganda ang. Chuan, N does not sit at the midpoint. Hey, takikan starting point to nita. N does not sit at the midpoint of side of this table. Midpoint a N na umlova ko yung ganda ang. Ila ihanda ang. Oh, hiti dyan hiyang ganda ang. Chuan, point number 7. N kan na ina chu point number 7 ha. So, tiro N X veilam patnina N na chua. Itahan X tu kan fix ngal thei tiro. Chuan achunga X heta C le X kan neya C le X heta hian C a theya heta hian C a thei. Adikem C le X hin thuduna. Chuan possible diagram kan joang achan chu possible diagram hi jo tura hey in ngai to pro question athui de leka boina he in ru ati boilo nan mo patni jo phe chu har lo nikina question an har tak prelims lawa prelims se in lo tlanga main sen exam huna chon possible diagram hi pali panga te jo ngai don chuan khoi zo ka nge C kan dang heta hian C tahan fix chinila tiro
chuan ta hian n kan nei a ta hian x kan nei a heta hian c fix ta ila cx chu kan nei to a cx jap dikto cx chuan b le c in kara pathum da kan tumang b le c in kara pathum kan da chu khat ni thum heta b le lama changpon khat ni thum heta b tho when counted from both sides chungin pathum ve ve neang ta hi chuan c 1 2 3 b tro chuan hemi point chu kan zo b bula z kan da thei lawa b bula z kan da thei lawa tan z to om lawang hei chu en om sa chu marker pongai lo b bula z kan da thei lawa ti hang kan ti le ang chuanin z kan fix theiam z kan la fix thei lo b m veilam pahnih na b om hei kan zo to atro m veilam pahnih na b oma ta hian m kan da theiam m veilam pahnih na b oma ta hian m arwal zelin kan apply ngamo kan englo nei te kha chuan hemi b ka hi chun z hi kan la fix thei lawa second diagram ah hian z hi kan fix thei he ta hian z kan fix thei chuan hei number 3 kan zawa z le m in kara pahnih an omang z le m in kara pahnih an omang z1 2 m tro z1 2 m ma se adik lo z le m in kara pahnih an om turania heta chuan pathum an oma chuan heta hian z le m in kara pahnih 1 2 pahnih an oma ma se ta han z kan nei thei lo ti kha kan lo mark to si a helama hian z kan ja kang chuan hei kan zo hei hi chu kan cross out thei z dinglam pahnih na f om z dinglam pahnih na f om chuan inge bang v banga f v z c x m n b kan hri thiam em acha Christian kan changang in thade utun to ni in lo zia kha en me ru how many people sit between n and c when counted from the left of n n ve lama changin c in kara in zat nge om b f v z 4 people option d 4 Number 7, who among the following sits to the immediate left of V to Z? Immediate left of V to Z. Option A. Who among the following sits second to the left of C? Second to the left of C, first, second, M draw. Option D. Number 9, who among the following sits fourth to the right of Z? Fourth to the right, first, second, third, fourth, X. Option C, X. Option D, harangai launya. How many people sit between Z and B when counted from the right of Z? Z and B, 2 people. Draw. Option B. More. More look so. Hey, more. Four to the right of. Hey, miti. Oh, 4 to the right of F.
8 people, Q, W, E, R, T, Y, U, P, are sitting around a rectangular table. Rectangular table. Ay, kakuti banching yun. Rectangular table, 5 facing outwards and rest facing inside. Four people sit at the vertex and rest people at the midpoint. 1, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. An hoizong min pelawa. An hoizong kan sui chua ngai don. Chuanin kina mo kan sui le du pakhat chu thil om thei chu. Hetiang ang vek hian an thureng lo thina nia o question chen khata chuan square a he square lo ni ta se alaya pahni heta pahni hetiang ang zonga thut tir chang te hin nei thin hetiang phei chu a har le zwala mo I ngai to buai ol tuka hetiang ang reng hian an thut tir lo tina ni chu lo chiar ru chuan Y and R sit to the immediate left of each other. Y and R sit to the immediate left of each other. An vei lampang vevea an chuton na atia. Itu masih kan laziak lavang. R sits at the vertex. R sits at the vertex. Di chang hian kan chen ang o akil khoi manilai bera hian R kan chutirang. Hilai chang hian chen leta ila. Chuan Q sits third to the right of R. That number 1 na. Q sits third to the right of R. R first, second, third. Q sits third to the right of R. Chuan R kan nei to a. R achang hianin Q hi ading lampang. Pahni na agan chutir do na chuwang chu a hoizong kan she si lawa. Possible diagram dang kan zia le ngai. Diagram hi pahni talin zia lo chuan mo. Hi thil chui chwa a har du lu tuka zia kha she su. Chuan heta hi chuan R hi pon lam kan hoi tiranga ta hian achung lam hoi tir ve thung o. R ding lam pahni na Q first. R ding lam pathum na Q. Heta Q kan zia ka nga. Naru le zia klawang. Kan siar zel potang. Q sits third to the right of R. W sits second to the left of Q. W sits second to the left of Q. Second to the left of Q. Pathum na a. W does not sit second to the left of Y. W does not sit second to the left of Y. Y velam pahni na a. Not W. 3 people sit between W and U. W le U position kan shi chiang lawa ti hang kan kok le meyang. Number 5. U faces the same direction as Q faces. U le Q same direction. Number 6.
E does not sit near to Q. E does not sit near to Q. Q ding lam emo ve lama E a nawang. Number 7. And faces same as T faces tiro E le T same direction. 8. E sits second to the right of T. T first second P. Eta P. Ito nila. Chuan ading lampang kan siarang. P sits near to U. P le U te neighbors. P le U. P U kera nilawa U P te po ni thei thawa. Chuan kan fill up ngal the. Kadi khanin fill up thiamangem. Chuan kan chat le tur chumo he 5 people are facing outwards and rest to 3 inward. Panga outward, pathum inward. Fill up ang number 1 na chungin R dinglam pathum na Q. Heta R dinglam pathum na Q. Number 1 kan zawa. Q veilam pani na W. Anilaw a direction kan silaw hitu kan ziak theilaw. Chuan inge kan zia the. R dinglam pani na Q. Chuan hilai mi hi. Y and R sit to the immediate left of each other. Y and R sit to the immediate left of each other. Hilaw en taila R veilam chia Y chunga tiro R veilam chia Y chunga. Chuan Y veilam chia R chu ve tu chuan Y hi chung lam kan hriattir anga ya. Chu tiang chia chuan R veilam chia Y chunga. Chuan Y veilam chia R kan chutir viang. Chuan Y veilam pahnih na a W a chu thei lawa Y veilam pahnih na a not W. Y veilam pahnih na first, second, not W. Hi chu kan zo le a hi chu nila. W le U in kara pathum an omang. Tinge kan siang. Ta hian W kan da thei lawa tiro. Heta point number 2 hi kan en le photang Q veilam pahnih na W tiro Q veilam pahnih na W. Heta hian W kan zia Q hi a chung lam hoita se ta hian W ziak don taila a thei law. Chuwang chuan Q hi a pon lam kan hriattir ngei angai. Min a buai thla ve deuh hlek amo. Q hi pon lam kan hriattir ngei angai a chuan a veilam pahnih na a U kan W kan ziakang. Hemi Y veilam pahnih na W a chu lawa. Tiro chuan Q hi chung lam hoita se a veilam pahnih na W a chu thei law chuwang chuan chung lam a hoi thei law pon lam kan hriattir anga a veilam pahnih na W kan da ang. Chu tiang bokin Q veilam pahnih na W Q veilam pahnih na W. Q hi pon lam hoita se veilam pahnih na W om thei lawa chung kan hriattir ve thungang. Chuan a veilam pahnih na a W. Hi kan zo. W le U in kara pathum 1 2 3 U ta het zong pon adika 1 2 3 U. Direction hi chu la buaipui lo tai lama se heta hi chuan thei tho ni U and Q same direction Q pon lama hoi tiro U pon lam Q chung lama hoya U in chung lam. Q bula E kan da thei lawa not E
not e chuan spot pakhat cha om to a tan e kan dang q bula not e chuan heta hian e kan dang e and t same direction e and t same direction e hoizong po kan na shilo t dinglam pahni na a p om hita ki direction ron soi tu turan ron ni do na t dinglam pahni na a p om chuan p le u kha an thu du na tro chuwang chuan ta han p kan ta nge angai p le u an thu du na p le u heta hian an thu du nge angai a number 9 kan zowa chuan p hi t dinglam pahni na ani chuan ta hian t kha om nge angai a dinglam ni tur chuan pon lama hoi angai chuan ta heta hian t ta han kan da atiro a dinglam ni tur chuan a chung lama hoi angai ve thung chuan hi kan zo le a e and t same direction t pon a hoya e in pon a hoyang t in a chung a hoya e in a chung a hoi viang chuan hi 5 outwards 3 inwards hi dikta em heti hia an seating arrangement hi chula dik vekama se an hoizong atang khan khoizok hi nge diklo kan enangai 5 outward 3 inward pakhat na zoka hi chuan khat ni thum li nga pangalai na chung laman hoi to a hi chu adik lo sa chuan 5 outward khat ni thum li nga panga chu outward kan nei sa a chuan inward pakhat kan nei to a r hi heta hian w le p hi inward ni ve ta se 3 inward ani ve le cha kha kan rem zo to na omem an hoizom min pek sa lo hi chuan tlemin thuak sor ve shit hi angai ve le ta mo baka sitting arrangement phe tu trong pa at so hi har le to inti ve tho ka rin de question kan kalang who among the following sits to the immediate right of w immediate right of w to e how many people sit between p and r when counted from the left of p and r when counted from the left of p 1 draw next who among the following sits third to the right of e third to the right of e q first second third q 14 who among the following sits second to the left of r second na chu e option c how many people sit between t and q when counted from the right of t t and q tuma anchulawa 1 2 3 4 zinga none of this none of this ronom ta se he hityanga de hian mo 4i hian none te ron ti ta se none hi kan option tur ani o none of these ti omja chu none of these option ti na nia none ani chuan tun kan ki speaker ti le khiwa none people 0 people ti na zok ania